perfect world episode som pakwan na le som ni na I lo clear haw leng ule episode in tran tira chuan si ha vale big red savate chu cactus desert thaler chunga hian an lo thlok meka an nuai loka mi pakhat cultivation lo ti mek chu an zumwa big red sava chuan chu pa chu kan suam mai don emni a hantia mase he pa hi zeutina kha alo nireng maya si ha chuan big red sava ni na chuan a thian pa ani thu a srila chuti lai chuan khomual kai kuang lian em mai te chu an ron kal ta zeutiana cultivation ti lai chu an pan meka si ha te chuan zeutiana cultivation ti lai chu an lo vengin khomual kai kuang chu an beita zeutiana chu ron harin si ha ten ama vengin khomual kai kuang an lo be ani ti chu a muwa ti chuan anin thian thale ta ani si ha chuan zeutiana nena chuan heta hian enge itia ti ina zota zeutiana chuan tai senzui holy water an ti chu azon thu asoya big red sava chuan he holy water hi ma sang pathian te chuan hriam hrei ti thiang hlimnan an man thin thu alo soi ve a zeutiana chuan kan ancestor chuan he me phi min pe a helai mun khoi emolai bera hian na oma cultivation ti nan a man thei bokani atia si ha chuan he saba chunga hian chuangila I zongang umiang atia big red sava chuan in pahni chuan invalid don tak em alo tia rain clan misual ho si hawa tha tum tu te kha lo langin holy water anti chu an lo zong ve tho hi alo nia hei hi an mission pakhat ani bok ani an ma chuan dragon tharau niom tak hi an mani tha tum niom tak hian aron lang ta ma se rau tha mai hi alo nia an chunga eng thilma athleng talawa heti lai vek hian black panther sakai rual te chu ron kalin an ni chu an ron bei ta ma se sakai te chu an vai mai chuan misual no kit pakhat chuan a water magic power mang chuan olsam takin atuk zal ta an ni ho chu si ha wate chuan mun pakhat atangin an lo thlir renga ti chuan kha dragon tharau bok kha alo ulang le ta misual te chuan rain immortal law an ti chu mangin ti chuan an tong trai ta rain immortal law chu dragon chuan ti chia tumin a bei ta mase dragon chu rain immortal law magic tui magic mang chuan man be ani ta he dragon atang hian tai water an ti mai holy water chu lak chuan tum mani si ha chuan zeutena chu misual ten an thilti an puitlin ma ngeya kalve vat turin alautia zeutena chuan si ha chu light beat an ti mai chu pe in hei hian he an tuilak tur hi control theina aneya ti chuan si ha zok chu akal ta misual te chuan an magic bomb a chuan dragon chu an khung ta tuya alo chang ta si hawa lo thlengin chu magic tui light beat mang chuan ron controlin tai water chu a in ta chau maya chu misual te chuan lo muin an ron bei ta ma se si hawa chu engtin ma an bei fu thei lova ti chuan si hawa chuan adu tok an nei nga hnu chuan atlan cheta misual te chuan zuin an ron bei ta nga lani zeutin le big red sava te chuan misual te chu an lo bei let vea si ha chu atlan cheta zela nakina chuan zeutin le big red sava te chuan si ha chu an ron hruai ta ani si ha chu tui a in nema wang khan a anuam lo hle maya misual te chuan thin rim takin an thlok liam lai chu an thlira gobi an ti hmuna chuan si ha te chu cholin ti chuan si ha chuan meditating ati tanghala si ha meditating ti mek chu big red chuan a magic bel thleng niom tak hian alo khuwa a chan chu si ha hian tuikha aron chak chuak then don ti a hrenga alwan ral mai a hlawang ani ti chuan si ha chuan tui chu aron chak chuak then ta nge ya alalum vat maya
big red sava chuan a in ta a sihawa thil in chu sihawa taksa chuan aron thok tan ta cultivation chu ati chunjam ta sihawa cultivation ti na power zungzam wang chuan misual te chuan sihawa te omna lai chu anron threta a he tai water hian sihawa supreme bond lo thang mek zel chu a tran pui ani ti ama sihawa chuan a in thretheya